Thante te unau in lua thil thleng mak tak mai chu. He thil hi kan thianpa Thante hian Champhai lama lehkha zira an unaua in an luana an thil tawn chungchang min hrilh a ni a. Kei hi Champhaiah hian vawikhat chu ka kal ve tawh a, a veng thler awm dan vel pawh hi vawikhat kalnaah chuan hriatchian pawh har khawp mai. Keimah tak hi chuan tawn hriat hi ka nei ve lem lo va, ka thianpa Thantean a sawi ang hian kan dah leh mai ang e. Hemi kum hi kum 2020 kum kha a ni a, kei chu zirna sang zawk te zir ka ngaih ve takah chuan ka u Engi nen chuan Champhai khawpuiah chuan in luah tur te kan be fel sa tawh bawk a, kan inpu lut ve ta rawih mai. Hmelhriat kan khaw chhuak neuh neuh te an lo awm ve bawk nen, chung ho nen chuan kan han inkawm tlang nel a, khawpui na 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 chuan thingtlang lam ngaihna pawh chu a ti reh hma khawp mai a, kei rual pawl chi ka lo ni bawk a, kan thenawm khawvengah pawh chuan hmelhriat chu ka nei nghal nual reng a. Ka u hi chu school a kal ve tawh lo va, keimah min awmpui pah chuan dawr velah te a thawk kual a. Tin, sikul kan chawl changin kei pawhin ka u pui nan chuan ka thei tawkin hna chu ka thawk ve thin bawk a ni. Kei hi lehkha hi ka thiam thei ang reng a, zir vak lo pawh hian pass na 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 hi chu ka huphurh lutuk hran lo va. Kan khua school kan kal lai phei kha chuan lehkha hi ka zir tam lo khawp mai i, zirtirtu ten class ah an sawi fiahna hi ka hre reng zel a, chung vel chuan ka pass ve mai mai thin a, ka chhungte hian ti tha peih ti tha peih phei lang chuan pakhatna char char i ni thei hial ang min ti ve thin a, keimah hian beiseina pawh an nei sang ve thin khawp mai. Mahse, keimah berah hian lehkha zir hi ka peih tlat lo va, ka pass hi chuan ka lung a awi em em mai thin a ni. Zan khat chu he in kan lu atang hian kar thumna vel a ni ta awm e. Ruah chu a sur avangin current chu a thim zui ta mai bawk nen lehkha chu ka zir peih lo va, ka mu ta mai a. Ka u pawh chu chhun lampangah an hnathawhnaah chuan an chau deuh nge ni. Zan dangah dar sawm dawn thleng thleng meng ve thin kha hemi zanah hi chuan a reh zui ta hmak mai a, a muhil ve ta mai ni turah ka ngai a. Ka mutthilh a rawn chhuah dawn tak takah chuan ka zun chu a rawn chhuak ta bawk nen bathroom lampangah chuan zunram thiar tur chuan ka va chhuak phei ta a ni. Kawngkhar vel te chu a inkal nghet em tih chu ka enfel nghal vek bawk a, pawn lamah lah chuan thli lah chu a thaw vuk vuk mai leh nghal. Kan kawmthlang chiahah hian Tengter kung lian ve pangngai tak leh lamkhuang kung a zar an thlak kawlh tawh chu chu a ding a. Khawimaw lai atanga light engin a chhun rih ruai avangin fiah lutuk lo chuan a hmuh theih a, a hnah awm ang ang te, thlina an chhem zawnga phe deuh lawp lawp mai te chu chiang takin ka va hmu thei bawk a, a lehlam kawng zawng tak chuan a rap a rap awm letling zawk a ni. Rei ding chhuak lo chuan kei pawh chu pindan lampangah chuan mu turin ka lut a, kan inluah hi a lian lo va, pindanah hian khum pahnih kan hung a, ka u nen phei hi chuan kan inhmu phak reng a ni. Khuma ka lawn kai hnu rei vak loah chuan mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a, rei lovah ka muhil zui ta a ni ang chu. Ka harh hun kha ka hre ta chiah lo va, zanlai chu a ni tawh awm e. Ruah sur pawh a lo han tawh a, chutah chuan chhuat dungah chuan pen ri thlep thlep thawm hi ka hre leh thin a. Current chu a lo la thim reng avangin eng dang bati vel ho lah chu sitting room lampangah chuan kan dah phei vek mai si a. Tunge tho chhuak tih chu ka va hre mai thei lo va, bakah ka nu nau chauh a kan awm avangin kei ka nih loh chuan ka u chu ni mai turah ka ngai a ni. Chhuah dungah chuan ke hlap hian kal kual ta sela, pen ri thlep thlep mai sela chutiang chu hang ka ti ber mai. Engmah eng a chhe si lo va, enge maw tih reng chu le ka ti a, ka va tho chhuak a, bati te chu ka va chhi a, ka chhuah phei hma luk pawh khan thawm chu ka la hre reng si, mahse bati kan chhit en hnuah pawh chuan tumah ka hmu lo va, bathroom leh toilet kawngkhar vel te chu ka hawng a, kan enfel vel pawh chuan tumah reng reng chu an awm hauh lo mai. Pindanah chuan ka va lut leh a, chutah chuan ka u muhil lai pawh chu a lo harh ve chiah lo ni. Engati nge i van tho hma ve, khual a thim vek hi i bengchheng lutuk a, ka muhil tui lai ka harh phah vek alawm a lo ti nang nang mai a, a mak chu ka ti ang reng viau mai. Pindan lampangah eng han ban phak maiah a awm lo vangin eng la tura ka va chhuah khan ka u kha va hmuh mai ka inrin teh reng nen a ni lah chu tho phang deuh maina khum atangin a rawn tho chhuak ve chiah a ni si a. Mak ti deuh chuan engmah chu ka u bulah chuan ka sawi chhunzawm duh ta chuang lo a ni. Tichuan, kan khum bulah chuan bati chu hman duh hunah pawh chhit mai thei turin ka chhawp ta nghal a, kan unau chuan kan mu leh ta a ni. Naupang te kan la ni a, mut duh hun lai a lo ni bawk nen kei pawh chu ka muhil ve leh ta mai a. Hemi zanah hi chuan engmah chu thawm riva dang chu kan hriat chhunzawm ta lem lo a ni. Hun a liam ve leh ta zel a, hemi kar pawh hi kan hmang zo ve leh ta mai a, a kar thar lo awm leh nilai zan vel ni tain ka hria. Ka u chu zan dang zawng aiin a rawn haw tlai a. Ruahsuar do hun lai nih thin avangin ka ngaihtuah rilru khawp mai. Mite angin taxi han hman haw maina tur te kha a rawn nei ve leh awm si lo va ka ti a, pawnah chuan ka va chhuak thin a, khua thim chian hma chuan a rawn thlen ka rin teh reng nen a lo thleng mai thei si lo va, tih thei awm hek lo le, kawlah lah chuan ruah kung chu a inmung thi mup mup mai leh nghal a, inchhungah chuan ka lut a, kawngkhar chu nam hawn mai thei turin ka dah bawk a. Tichuan thutthleng seiah chuan ka u lo haw hun chu ka nghak ta tawp mai a ni. Hemi tlaiah pawh hian ruah sur dawn tuma thil thleng pangngai ang tho current chu a mumal lo leh khawp mai a, minute sawm chu a eng hman meuh lo va, a thim a a eng deuh chhen mai bawk. Bati chu ka chhem hlum zingin ka la kai zing tawh khawp mai a, thin chu a rim deuh hlawr tawh mai. A tawp a tawpah chuan ka u thawm ang tak chu kawngka pui lamah chuan a ri ta rak mai a, kan in hi a hnuai ber a awm a ni a, a lei hi a chhuat hi lei pangngai vek cement a zut mah mai a ni a, pen ri chung vel te pawh chu a hriat theih viau mai, a ruah chu a la sur chiah lo va, kawl ki lai rawh chuan kawl chu a phe eng zuai zuai mai, a rawn lut mai dawn a maw ka tih chuan. A rawn lut ta mai si lo va, a ke pen ri ni awm tak te kha ka hriat chian teh reng nen eng nge maw tih kawi le ka ti a, kawngkhar chu ka va hawng a. Kawngkhar ka hawng a pawna kan dak chhuak chuan inchung lampang step a thu emaw a kal liam lai chu ka han hmu hman. A ke pakhat zawk a khai chho lai chu chiang takin ka hmu a, a ding lam nge ve lam zawk erawh ka hre hauh lo va, rang takin ka chhuak chho a, Tunge nih reng reng fiah tum chuan ka han en zui chho a ni. Chutah chuan hmeichhia nu lian lutuk lo sam sei hnalh mai, a vun rawng pawh ngo tha em em mai chu a rawn a chho zawng chuan a kal chho zan zan mai a, ka en zui deuh reng mai. A kal liam a, kawngpuiah chuan khawi lam hawi nge kal chu ka hmuh chhunzawm ta mai lo va, kei pawh chuan kawngkhar chu ka khar a, inchhungah chuan ka luh chhunzawm ve ta mai bawk. A hnu deuh lawk, second 10 vel bak a liam lo vang tihah chuan ka u chu a rawn thleng ve ta hlawl mai a. Ka u bulah chuan kan in bul vela kawngpuiah chuan hmeichhia samsei vun ngo ve pangngai deuh a rawn hmuh hman leh hman loh te ka lo zawt a. Ani chuan chutiang mi chu a hmuh hauh loh thu leh khawlaiah chuan tei vak hmuh tur an tlem thu te a rawn sawi luam mai. Tuemaw a kalna tur a hai rawn vak lut vel ni turah ka ngai a, kan sawi chhunzawm ta lem lo bawk. Ka u lo thlen takah chuan chawhmeh te ka chhuang lum a, kan pahnih chuan zanriah te chu kan kil dun ta a ni. Zanriah te kan han ei kham a, rin loh tak maiin ruah chu a sur mai ta si lo va, current current pawh a rawn eng tha ve ta viau mai. Lehkha te kan zir ve leh a. Lehkha hi ka sawi tawh ang khan ka thiam thei khawp mai a, ka zir peih phawt hi chuan zan khatah hian miin harsa taka note 2 3 vel an bai hat thei laiin kei chuan a pawimawh tura ka hriat ho hi chu ka thiam zo hman deuh vek mai thin a, chutiang khawp chuan talent hi ka nei tha ve a ni. Ka u erawh chu a mu hma leh khawp mai a, hetih hun lai hian phone MP3 Nokia phone ang kha kan nei ve a, zai chu a play pah rat rat bawk. Kei pawh chuan vote ka tih deuh vangin thingpui te kan lum leh a, lehkha zir pah chuan ka la in ta reng. Chutih lai chuan kawngkharah chuan. Tuemaw chu inchung lam atang chuan a rawn chhuk thla a ni tih hriat deuh mai hian a rawn pen ri thla thlep thlep mai a, tu tak ni ang maw tiin ka lo ngaichang ru ran mai. A hnu deuh lukah chuan Thante, Thante tiin hmeichhe aw ngaihno bei lampang hian ring vak lo chu mi chu rawn au va, kei chuan ka u chu ni lo tih ka hria, chutianga min han au mai tur ang chu, chutiang aw hmeichhia chuan an awmin ka hre si lo va, aw enge ni ni ta tih pah chuan ka tho chhuak a, kawngkhar kan kal vek tawh chu ka va hawng sawk sawk a, ka va dak chhuak vel a. Veranda light hi a awm loh vangin a thim chin velah chuan a awm a ni mai lo maw ka ti a, kawngkhar te chu kan hawn zau belh deuh va, light eng ina an chhun belh takah pawh chuan tumah chu ka hmu reng reng lo. Inchung lampang te chu ka han hawi chho va, tumah tei vak hmuh tur lah chu an awm der mai si lo, mak chu ka ti ang reng khawp mai a. Tunge maw nih dawn chu ti rilru nauh nauh chung chuan inchhungah chuan ka lut a, kawngkhar chu ka kal leh ta mai a ni. Lehkha pawh chu rei vak lo ka zir leh hnuah chuan zan dar sawm a ri dawn hnai ta bawk nen kei pawh chu ka mut chu chhuak ta deuh bawk a, mu turin pindan lampangah chuan zunram te ka thiar zuah ka lut zui ta nghal a ni. Ka mu fel deuh chauh vang, minute thum vel bak a liam hman kher awm lo ve tihah chuan kawngka atang bawk chuan Thante tih chuan a hma aw ka hriat ang chiah chiah khan min rawn koh leh ta tlat mai le. Ka u pawh chuan chu thawm chu a lo hre ve ni ngei ang. Tunge a, i thiante lo kal tum an ni lo maw? Va in leh teh min ti a. Light te chu ka nawn leh a, kawngkhar chu ka va hawng leh ta nghal a ni. Mahse, a hma mi ang bawk khan tumah reng reng chu kawngkhar bulah chuan hmuh tur chu an awm leh ta chuang lo va. Kawmthlang lampangah hian ke kawngin rem lutuk lo hian chhuk thlak theihna chu a awm ngei a, mahse chu chuan kawngpui a pawh thla lo va. Kawmthlanga huan kal thlakna mai chauh a ni a, tin kal thla pawh ni se chutiang varanda light pawh on lovah chuan awlsam takin a kal theih ka ring si lo. Inchung lampang te chu ka han zawh chho dap a, anni ho pawh chu an lo mu reh thiap tawh mai si. Kawmthlang lampang te pawh chu bati eng ring chung chuan kan en kual vel a, tumah reng reng chu hmuh tur an awm chuang si lo, a mak chu ka ti ang reng khawp mai. Ngaihṭha lo fe mai chuan ka mu ve leh ta. Hemi hnuah hi chuan min autu thawm chu ka hriat chhunzawm ta lo va, kei pawh chu tui takin ka muhil ve leh ta a ni. Hemi zan, zing lampang, dar hnih leh dar thum inkar velah chuan ka muhil tui lai chu ka u chuan mi chu rawn sawi leh ta nawk nawk mai. Enge nia tiin phak deuh chual chuan ka tho chhuak a, va tho teh, tunge sitting room ah sawn tei kual chhin an awm a nia, nau a awi niin ka hria a ti a, kei chuan a ngaihna chu ka hre lo khawp mai, ka va tho chhuak a, chhuat dung vel ka nen kual chuan le ke lawngin tui huh dai ta ila chu chu chhuat dungah pen pui leh ta ila ke hniak A thla chu lang kulh kulh mai bawk sela, chutiang chu ang ka ti ber mai i, a lo kal kual duah mai nih chu. Ka nunau chuan kan enkual kan enkual a, a lo chhuahna lam awm reng reng chu kan hmu hauh lo va, chhuat laiah chuan ke hniak chu awm tan deuh deuh mai a, tin, a kal bo lehna hnu hma awm ang reng reng pawh hmuh tur a awm lo. Kan inluah chu a lian lo va, Pindana kan unauin kan awm a nih si a, ka u in sitting room ah thawm a hria nih chuan sitting room hi a zau lo va, bungraw lian tham dah kan nei miah lo bawk. A bak birukna awm chhun chu bathroom chhung toilet awm pah nghalna chu a ni mai a, mak chu kan ti dun ngei mai. Kan enkual vek pawhin engmah kawngkhar inhawng emaw Bathroom chhunga tawm emaw pawh chu hmuh tur chu an awm chuang der si lo. Ka u chuan, Kei chu ka hlau tlat mai i, luah reng pawh ka duh tawh lo, a ti deuh hmuk mai a, kei erawh chuan engmah ka sawi lo thung. A hnu deuhah chuan ka u chuan ka hriat lovin kan inchung te ho te leh kan thenawm khawveng te ho chu a rukin chin a lo zawt a ni awm e. Chutah chuan Kan innih hi a hmain nupa rekin an lo luah tawh thin a, an nu chu nau chungah a lo boral ni awm e. Chu mi thla chu hmun lo awm zauh zauh tawh thin ni te pawhin an sawi bawk a, chiang tak erawh chuan an sawi lem lo thung. Kei pawhin chutianga a hma daih ka uina thawm pawh a hriat ve hma hauh atanga ka lo hriat tawh vang te, ka hminga zan laiah min koh chhen mai te, ka nu nauva chhuatah Ke thla kan hmuh kual dup zan atang te khan chutiang mi tena an sawi chungchang pawh chu a dik ngei a nih ka ring bawk. Amaherawhchu hlau angin kan luah chhung zawng hian kei chu ka awm duh lem lo va. Ka u chuan a rukin in luah tur te a lo ngaihven ni tur a ni. Tlai khat chu inthiar chhuah a duh thu leh in luah tur pawh a hmuh vek tawh thu chu a sawi mauh mai a. Min pui thei tur awm ka thiante an awm chuan a tuk lampangah school ah lo hrilh lawk la, zanriah pawh tlem a tui hnai ve deuhin kan buatsaih mai dawn nia a ti deuh tawp mai a. Chuvang chuan kei pawhin ka u in a hlauh em avang chuan ka u duh dan ang chuan thil chu kan ti ta ringawt mai a ni. Inthar te kan han ruah hnuah hi chuan keini unau chuan hetiang lampang hi tawn kan nei zui ta lem lo va, zirna ka zir zawh thak thlengin Champhaiah hian kan awm ve a, khatiang thil kha khain kan luah lai chauh khan kan tawng bawk. Rinthara leh Thatluanga thil tawn mak tak mai chu. Hetiang thil tawngtu U Rinthara leh U Thatluanga te hi tunah hian kum sawmnga pa vel chu an ni ve tawh awm e. Hetiang thil an tawn hun lai vel hian kum 25 vel bawr an ni ve tawh mai thei bawk. Ka sawi sual deuh mai thei bawk a, a pawimawh lai ber an thil tawn chungchang erawh hi chu miten an sawi ka hriat ve mai a ni a, thubelh pawh nei lem lovin kan tar chhuak leh mai dawn a, tin, ngaihthlak a nawm zawk nan anmahni sawi ang hian kan dah mai ang a, U Rintharan a sawi ang hian kan dah mai ang e. Keini thian dun hi naupan tet atanga inkawm chho tawh kan ni a, hetiang thil kan tawn kum hi kum 2006 kum tawp lampang kha ni tain ka hria. Thingai laiin kan thian dun hian Krismas kan hma lawkah lo thleng mai tur urlawk nan chuan pawisa tuakna ha vang bawk nen thingai chu lak tawp mai chu kan rilruk a ni. Thingai lak te hi chu thil pangngai a ni a, thingtlangah te chuan tunlai ang ten gas te kha la awm ve hek lo le. Mei kan chhemna, eirawng kan bawlna, kan engkim mai kan tih hmin nan chuan thingah chu thil pawimawh tawp khawk a ni a. Kan lak hma chuan hralhna tur chu kan han zawng hmasa phawt a, lo duh chu an awm nual mai bawk. Keini pawh chuan chung chu Christmas a lo thlen hma ngei a lak ngah hman pawh kan tum a, thil dang inhlawhna chu kan ngaihtuah chhunzawm ta lem lo a ni. Thingai meuh la han thawk chhuak tur chu hmanrua te pawh lo vah lai ang tho chuan kan inkeng lut kim khawp mai a, kan thian dun chuan a tan tirah chuan langin kan han thawk zet a, Mahse, kan rin ai tam thingai lei duhtu tur chu kan hmuh leh tak si avang chuan riah luh mai chu kan rilruk ta a ni. Kan riahna hi khua atang hian a hla phei zawng a ni hauh lo va, mahse, lak sawt ve deuh kan duh vanga riak lut mai kan ni a. Tin, kan riahna bul velah hian sava thang te, Silai te kan keng lut bawk nen, chung vel chu pel pa thang te han kam pah zauh zauh kan duh bawk nen a remchang dawn riauhin kan hria a ni. Heti lai hian nupui kan la nei lo ve ve a, ngaihzawng pawh kei chuan ka nei lo va, ka thianpa Thatluanga hi chuan a nei ve tawhin ka hria. Ni thum lai chu thingai lah chuan kan riak lut ta a ni. Thian dun chauh mai, ram palei lenga han awm rak rak mai chu a chang chuan a khawhar thlak viau thin a. Ruatui a hulna a la rei lutuk lo bawk a, thing reng reng chu cheh vel pawh chu a la nuam ang reng khawp mai a. Kum thar lampangah lo kan vat law law dawn nia kan ti ta ringawt mai a ni. Keini ang kan rualpui tha lai a tam zawk chu lo vatin an vir buai hle tawh a, a tam zawk chuan an zo tawh hial awm e. Keini erawh chu pawisa lampang kha neih hmasak phawt kan tum avangin thingai lah chuan kan thawk chhuak ta ngawt mai a ni. Helai thingai kan lakna hi harte mual chuan chung a ni a, thing hi chu a tam ang reng mahse a kawng vel hi a mumal lutuk lo va, chuvang chuan a thiar chhuah vel pawh a hau tak ang reng khawp mai. Heti hun lai hi hun rei tak chu a la ni lo nangin duh duah thing han kih tawp mai te kha VC te khan an phal thin lo va, Mahse, ram ṭheh bul hnai deuh mi ho hi chu an phal tlangpui ṭhin. Chu chu keini pawhin bawh zuiin kan bur ta chat reng kha a ni a. Sava thang kan kam te leh sazaw zana kan zan ṭhin te chu kan kapin kan awk ve zauh zauh mai bawk nen, chawhmeh chu in lampang aiin kan nei ṭha zawk mah awm e. A ni thumna a liam a, a ni lina ah chuan kan thian dun bawk chuan thing chu kan han chek leh tlauh tlauh va. Chutih lai chuan kei chu ka kut chu a lo dur deuh bawk nen ka kut a kham bawk si chu ka thing cheh mek bulah chuan ka thu thlan dai a. Chutianga ka thianpa ka thleng ka thlang deuh a awmin a thing a che rik tlauh tlauh lai chuan ka thianpa thatluanga aw ang tak mai chuan mi chu a rawn au va. Marin, Marin tiin vawi thum lai mai mi rawn au va, mahse a thing che chu a chawl chuang der si lo va, a mak chu ka ti ang reng khawp mai a, ka aw pawh hre thei dawn a maw ni le, min biak a duh te chuan a a thil tih lai tal chu han chawlhsan ve awm a nia ka ti a, ka ei ta tho va, mahse min autu aw chu a reh chhunzawm daih a, ka eina pawh chu engtin mah min chhang lem lo bawk. Eng emaw thil tih laklawh deuh a nei ang a, ka chhanna pawh chu mi chu rawn chhang ta lem lo a ni ang ka ti a, kei pawh ka thutna ngaiah chuan ka thu ve leh ta. A thing che lai pawh chu chawl a, ka thianpa Thatluanga aw bawk chuan vawi hnih min rawn au leh ta. Kei pawh chuan ei pah chuan a awmna lampang chu ka pan thla ta nghal a, kan inkar hi a inhnat lo va. Inchhung dung chen u awr vel bak a ni kher awm lo ve. Mahse, hrang hmun ve deuh reuh te, tin hnim hring te a la tam avangin a zuk hmuh chiah thei lo va, a thing a che zawng a che vel erawh kha chu ka hmu chiang khawp mai. A bul chu ka zuk thleng thla a, engati nge min au min au va, ka chhang che a, engmah i rawn sawi leh chuang bawk si lo va ka ti a, ani chu a lo bang bo ngang mai, ka au reng reng hleinem che. Ka awi a ni reng reng em ni? a ti bah deuh nuaih mai a, kei pawh chuan han chhan mai dan tur chu ka hre lo khawp mai. A aw kha chu a ni ngeiin ka hre si a, i bengchhe ri mai mai ni ang te min lo ti ta vel mai mai a. Chhun chaw fak chu a hun dawn ta bawk nen kei pawh ka thing cheh mekna lamah chuan chho tawh lovin kan buk lampangah chuan kan chhuk thla ta a ni. Buk luh dawnah hian Mauvin kawrte mi chu buk tualah chuan tui kan la phei a, chutah chuan kei chuan ka hmai te ka phih a, ka ban vel te kan sil a, taksa pawh dai deuh sawng sawng mai. Kan buk sakna lai hi lova an neih tumin hrui zawl atana an lo hmang tawh thin a ni ang. Rem em em mai hian hmun dang zawng a zawl lai awm miah si lo chuan a lo zawl tha bik em em mai a, chet vel pawh a ti nuam khawp mai. Ka thianpa chu buk lampangah chuan lo va phei hmasa a, Ehe! a rawn ti tuar mai. Kei pawh chuan eng nge thleng tih hriat tum chuan buk lampang chu ka pan phei ve ta thuai a, chutah chuan kei pawh chu mak tiin ka va khat ve ta nghal. Ka thil va hmuh chu hei hi ni. Buk chhunga kan bungraw dah vel zawng zawng chu a lo intheh darh nei nuai mai a, tin thisen nge thil dang zawk ni dawn ni. Buk chhuatah chuan a lo dar nei nuai mai bawk a nih chu. Tin, chu thil rim chu a rim chhe em em mai a, buk chhung te zawng chu a thang deuh huam huam mai bawk. Mahse, kan mutbu vel te, kan bungbel velah erawh chuan kaia awm awm pawh ka hre lo va, mihring taksa atanga chhuak chu a nih ngei chu ka ring a, amaherawh chu chutiang ang reng renga rim chhia chu tun hmain ka la hre ngai hauh lo thung, a rawng chu a sen dum deuh nuau mai bawk si a. Mi intipalh an awm anga kan buk chhungah chuan kan awm ringin min rawn pui an min rawn pun an tum a ni ang a ka ti rilru a, a hma lawk khan ka thianpa aw ang takina min ko ri kha ka hre bawk si a, kan buk atanga min ko ri zawk chu a ni mai lo maw ka ti rilru hle a ni. Mahse hnu hma dang kan hmuh belh miah lo va, buk chhunga chetna hnu hma chauh chu kan hmu thung. Ngaihthat lohna pawh nei lem lovin hmun dangah kalsawn leh ta ania nge kan ti a, kan chawchhum sa te kan chawhmeh te chu kan chawi chhuak a, chawhmeh chu a lo dai deuh tawh bawk nen kan han chhuang lum a, kan buk bula thinghlim hnuaiah chuan chhun chaw chu kan fak ta a ni. Chhun chaw te kan fak zuah chuan meizial te kan han zu a, thlan dai zual thlan sa zualpui te han dai a, kar lovah kan thing lakna lampangah chuan kan chho leh ta. Kan buk atang hian kan thing lak mekna lai hi a hla lo va, i no phak reng a ni bawk. Kei pawh chu peng kawi tawh lovin ka thing cheh mekna lampangah chuan ka han chhuak chho va. Ka thing cheh mek hi thil kung a ni a, malte tiat vel chu a ni awm e, a ngil tha pangai khawp mai a. Chu chu han cheh chhunzawm leh mai ka tum a, ka thianpaina min au ni tlat a ka hriat lai khan, Ka hrei pawh kha leiah nghat lovin thingah khan ka chek bur sa kha a ni a, ka han thlen chho chuan Hrei chu a ha pil hmawk mai hian leiah chuan a lo inchek bur a, chutiang chuan ka ti awm reng reng ka hre si lo. Mak chu ka ti khawp mai a, tin ka hrei kan phawi chiah che chhunzawm mai kan tum chu ka thing har lak tawhnaah chuan thisen ni awm tak chu a lo kai leh ta nuau mai le. Hetiang thing, thil thing te hi tui hi a pai hnem ve thin a, han chek ila a rei deuh hi chuan thisen ang deuh tak hian a awm ve thei thin a, amaherawh chu thisen tak tak nen chuan a rawng hi chu a in an hran pah pawh ka hre lem lo. Ngun deuh mai kan en pawh chuan mihring ina kan kuta thisen kai thingah kan han tak deuh nawk nawk hi a ang ka ti ber mai. A hawngah te pawh chuan a lo kai deuh tun mai bawk si a. Kan che leh pawh chuan chutiang rawng awm reng reng chu a rawn chhuak tawh bawk si lo. Tlem tlem a tuipai te chu a chhuak ve tho nangin chutiang thisen rawng ang em em tur chuan rawn chhuak chu awm bawk si lo va, a mak chu ka ti ngei mai. Hreifang ka hawn mekna lai chu kan thlir thla a, chungah pawh chuan thisen ni awm tak mihring kut thla lang nuai mai chu a lo awm chuk mai bawk a nih chu. Kan en chiang chu kei chuan ka rap ta deuh tlat mai a, ka thianpa chu kan au va, ani chuan thing a chek lai bawk nen ka auhna chu a hre mai thei lo va, mahse ka au reng takah chuan a lo hre ve ta a ni ang. A rawn ei chuan lo chho lawk teh hei a mak lutuk ka ti ringawt a. Ani pawh chu rawn chho ve mai a, ka thil hmuh vel te chu ka lo kawh hmuh ve zung zung a, ani pawh chuan an thlir kual a, a mak chu tih ve hmel khawp mai. Mahse engmah phei zawng a sawi belh ve lem lo va, a mak hle mai a, a ti a, awm khawmuang lovin a thil tih mekna lampangah chuan a chhuk thla ve leh mai bawk. Ka chek rek ngut tawh mai bawk nen nakinah thlin a chhem thlu tho tho ang ka ti a, ka thing cheh lai chu ka ki thlu ta law law a, lak pawh chu ka phur lo khawp mai. Mahse, a lianin a mar tha ang reng si a, thingfak pawh a chhuak hnem a chhuak hnem thei dawn a ni tih ka hriat avangin tui lo deuh chuan ka la chhunzawm ta tho va, thlang lampanga kan theikhawmnaah chuan ka theikhawm thla ta nghal bawk a ni. A hnu deuhah hi chuan hemi ni bikah hi chuan thil tawn hi kan nei zui ta em em lo va, kei pawhin ka thil tawn te chu thil thleng palh satliah mai maiah ka ngai a, ka rilruah pawh a awm lutuk tawh lem lo a ni. Zanriah bawl turin ni tlak rual velah chuan kan thian dun chuan buk lampangah chuan kan chhuk thla a, chaw chhum a nih deuh mai avangin kan hmanhmawh lo va ni. Ka thianpa hi. Bela chawchhum a thiam avangin kei hi chuan chawchhum lampang hi chu ka ti lutuk lo va, thil dang hmeh vel tur te awm sa bawk nen kei chu ka inbual thlan dai ta a ni. Ka inbual zo a, mei chu lo vil mai a nih tawh avangin ka thianpa chu a va inbual ve leh a, chutah ka thianpa inbual lai chu a rawn ei ah ta tuar mai. Kei pawh chu a awmna lampangah chuan ka hawi phei thuai a, a hnung zang a kut ina a han ban phak chiah lohna lai chu eu ngawng ngawng hian ban phak tumna lo bei a, engati nge a ka han ti a, min vawm a ti ringawt a, tuin maw ka tih lah chuan ka hre bik lo a ti ringawt a, kei pawh chu a lamah chuan ka tlan chho ta thuai a ni. A hnungzang lampang chu ka han en sak a, kawi fang tiat vel te hian a lo duk kual raih mai, a nat hmel em em mai leh nghal a, mahse ka thianpa chuan engin emaw min rawn susat liah maiah ka ngai a, a rei deuh hnuah khan meiling a indeh ang mai hian a sa deuh hat hat a, chu zawng chu ni mai, na lutuk chu ni lo ka ti a, a chhung lampangah chuan thisen chu a tling ni maw, a duk deuh raih mai bawk. Mak chu ka ti khawp mai a, chutiang taka na chuan Mihring pangngai chu han rawn vawh min ang chuan thal tawpna tham a nih vei nen ka thianpa chu a tuar a chhel ve hrim hrim nge thil mak tak a chungah chuan a thleng ni zawk dawn ni. Kei pawh chuan ka chhuk san a, a rawn intleuh fai a, a rawn chhuk thla ve mai bawk a. Kan chawchhum te chu rei vak lo kan han chhuan leh hnuah chuan a hmin ta mai bawk a. Khua chu a thim chiang ta bawk nen mei chu kan tuah belh a, a bula a eng chinah chuan zanriah chu kan pahnih chuan kan bar ta a ni. Hemi tlaiah hian a hma deuh tlaia varung kan awh sa kan la hmeh a, a tui phian mai leh nghal. Ramah hi chuan tram tawk apiang hi khaw chhungai hian a tui duh zawk e an lo tih thin kha a dik pawh dik viau mai. Kan chawchhum zawng zawng chu kan thian dun chuan kan ei zo ta vek mai a ni. Zanah chuan tih tur chu awm lo khawp mai a, ka thianpa chuan mei kan tuah engah chuan lehkhabu eng bu ber nge ka hre ta lo, chhiar tura ken luh chu a chhiar a, a ngawi deuh ngul mai a. Kan buk ban chu ngheng a, kei erawh chu thu mu titih deuh hian buk chhunga kan mutbu vel chu ka ngheng deuh ar ar mai bawk. Chutianga thlamuang fahran maia kan thian duna kan awm lai chuan kan piah kawr te tui kan lakna kawr ruam atang chuan au deuh ruah ruah thawm hi a rawn ri chhuak ta hluai mai a nih chu. A autu awmna pawh chu a hla lo a ni tih hriat deuh mai hian a thawm awmna vel pawh chu kan mitthla rik ruak thei a. Kei chu ka hawi phei thuai a, ka thianpa pawh buk a rawn tlan lut a, torch light a la a, kan silai tha vak lo kan ken luh ve mai mai chu a pu phei nghal bawk a. Kawr ruam lamah chuan a tlan phei ta nghal a ni. Chhun lampangah te eng eng emaw tawn kan lo nei tawh bawk nen hetianga thawm riva an awm hi chuan hlo lamah pawh thawk tawh lo va, tlangval ve ve, mahni tawkah kei ka ni inti ve ve rual kan lo ni bawk nen thin chu a rim deuh hlur tawh mai a ni. Ka thianpa chuan, Mihring in nih chuan tha te te in awm rawh u, kan sai dawt mai dawn chauh a nia aw, a va ti lung lung a. Mahse, engmah rawn chhang let tu chu a awm chuang lo va, a tawng khawk rum rum a reh zawhah chuan thehmeh ang mai chuan lei hrik hrang tak ngial pawh chu an reh ta duak mai a ni. Engmah tih theih awm tak si lovah chuan ni pawh rawn phei ve leh mai a, lehkhabu chu mei engah chuan a chhiar chhunzawm ve leh ta mai bawk. Kei pawh buk pawnah chuan ka thu chhuak ve a, lei chu ka thai ka thai a. Ka thianpa chuan, Vawiin lam te i chau em? I kut te chu la na em? min ti a. Kei hi hnathawk thang lutuk ka ni lo va, ka nu naua a pang ber ka lo ni bawk nen, ka thianpa Thatluanga ai hi chuan ka tuar pawh a zual deuh hlek bawk. Kan kum erawh a inrual reng thung. Kei chuan ka that thu te ka sawi mai a, rei vak lo kan thut leh hnuah chuan chhun lampangah kan chau deuh bawk nen mu turin kan buk chhungah chuan kan lut ve leh ta a ni. Ramriah buk mai mai a bikin lo vana te phei hi chuan buk tha pui pui thlam ang te kha kan sa lim lo a ni tih kha min han hriatsak phawt mai ula, tawmhul theihna tawk tawk kha a ni mai a. Ruahtui a hul chhoh tan tawh vangin zan lamah chuan mi seh chi pawh a tam lo khawp mai a, mut pawh nuam viau tawh mai. Zing lampangah phei chuan a vawt lek lek a ni zawk a. Chutianga tui taka kan mut lai chuan kei chu eng emawni hian min mawlh tlat mai a. Ka muhil tui lai chu ka harh chhuak hlawn mai. Chutah kan buk sir vela chhawl chu thlin a bing deuh tak hian chhem kual ta sela, ri deuh sung sung mai sela, chutiang chu ang ka ti ber mai. Chutiang ri ang chuan a ri kual chhen mai a. Eng emaw ni dawn le, zan lampanga chawzawng chi ramsa emaw sava vel te hi an ni mai lo maw ka ti a. Ngaihṭha lohna pawh nei chuang lo chuan torch light leh chem tum chu ka hum a, pawnah chuan ka chhuak ve mai a, ka chhuah rual chiah chuan buk ka la hual a, thawm nei nei kha a tawp ve ta chat mai. Thawm a tawpna lampang chu kawrte lampang kha a ni a, chu lampang chu ka pan phei a, pen hnih thum vel ka pen phei a, torch light chuan thawm tawpna nia ka hriat lai chu kan en a, mahse engmah chu ka hmu mai lo. Amaherawh chu kawr lampang hnaih tlema hlam hnih thum vel hla ka va chhun phei chu mengde thiang rial mai chu ka chhun fu ta tlat mai. Ramsa ni turah ka ngai a, chiang zawk chuan ka thil chhun fu chu ka light chuan ka va en leh ta. Chutah chuan a ni, thil mak ka hmuh tawh zawnga mak ka la tih ber mai ka va hmuh takna chu. A taksa chu a var em em mai a, engmah thuam a inbel pawh ka hre hran lo va, tin a sam chu a buang deuh ther mai bawk. Naupang kawng bo vel a ni mai lo maw ka ti hman a, mahse a pumrua vel chu lian lutuk lo ve ti si khan a fel faiin A pianphung vel hrim hrim chu puitling te reuh te hi ang ka ti ber mai. Miten ram ram mi an hmuh thin chungchang te mi ka atang ten ka lo hre ve tawh thin a. Tun tuma ka hmuh nen hi chuan a pianphungah chuan indawr tawk vel mah se an hmuh ho chu vun hang deuh tak hmel pawh ngainat awm loh tak a ni thin a. Mahse hemi tuma ka mi hmuh ve erawh hi chu A hmel leh a vun vel hrim hrim chu hlauhawm pawhin a lang lo, ka hmuhna hmun khan a zir lo em mai zawk a ni. Ka ding chawt mai a, ani pawh chuan mi chu a en kal mai. A mit zawn vel kan chhun lah chuan ramsa mit zan laiah torch light ina kan han chhun a, a tle va va ang mai hian a meng tle kar mai bawk si a. Ka lam lah chu a hawi reng mai lehnghal, kei chu Buk lampangah chuan lua va biruk daih mai ka tum lai chuan ka che thei ta hauh lo mai. Chutah Chu thil chuan engtin emaw tak min mawlh a ni ang chu. Mi chu a kal hual den den a, ka che thei der mai si lo. A che vel chu ka mit chauh ti che thei chung chuan ka lo melh kual tawn chhen tawh mai a ni. Engtin min ti lo chuan a tawpah chuan kawr lampangah chuan a kal liam ta daih mai a. Ka hmuh theih loh tak chinah chuan ka taksa pawh chu phuar beh atanga tal chhuak ang mai chuan ka veng deuh hawk mai. Ka thaw deuh hawk a. Awmna lampang chu chhui zui ka chang viau nangin zan thim a ni bawk nen engtin emaw tak min tih ka ring tlat a, ka zui zel ta lo zawk a ni. Buk chhungah chuan ka lut a, ka zun chhuak pawh zung lem ta lo chuan ka mutnaah chuan ka inthawl ve leh ta ringawt mai a ni. Hemi zanah hian zing lampang a ni zawk tawh ang chu, chhing khat mah ka chhing tawh lo va, kawl a lo en ve leh ah chuan ka tho chhuak a, kawrte lampang chu chempui nen chuan ka pan phei leh ta. A ke hnu awm ang vel te kawr kamah chuan lei nem lai chinah tal chuan a hmuh thei lo maw tih ka nen ngial pawh chuan engmah reng reng chu hmuh ka nei bawk si lo va, kha ka thil hmuh kha mihring chu a ni lo tih ka chiang a, amaherawh chu ramhuai nge ni anga mihring thla tih erawh chu tun thleng hian ka la sawi thei bik chuang lo a ni. Hetiang thil tawng thei ni hi thil nuam a ni hran lo va, amaherawh chu miten an sawi han ngaihthlak erawh hi chu a nuam ka ti viau mai thin. Hemi tumah hian hemi bak hi chu min tihbuai chhunzawm ta lem lo va, tin, tlangval pahnih thingai la tur ngawt maia han riah chhuah takah chuan kan lo la chak phian mai a, kan duhkhawp chu kan la tling dawn tawh kan hriat avangin langin feh a, thingtum te chu va tan a. Ramah chuan eh nghal law law kan duh ta zawk a, hetih lai hian khawn khat hi cheng sangkhat zanga nge cheng sanghnih velin kan hralh tak khan ka hria, khawn nga lai mai kan lak tak hnuah chuan kan mamawh khawp pawisa te kan nei ta bawk nen kan thawh chhunzawm ta leng kan thawh chhunzawm ta lem lo a ni. Helai Harte mual hi lo atanah hian a chuan chung lampang phei hi chu kan nei khat khawp mai a, thing hi upa tak tak hmuh tur pawh a awm nual mai. Mahse miten ka thil tawn ang an tawn awm hi ka la hre ngai hauh lo va, tin kei pawhin tawn nawn leh ka duh lo bawk. Khang ka thil tawn te kha mihring awm tha duh lovina mi an tih thaina mai mai nge ni anga ramhuai hnathawh ni zawk ang le. Ka pute boral zana ka thil tawn mak tak mai chu. A thupuiah hian ka pute boral zan kan ti tak nangin a hnuk a chah zan chu a ni chiah lo va, a ruang an thlak zan a ni ta awm e. He thil hi kum 20 sawm kum lai hawla ka thil tawn kha a ni a. Kan khua hi Aizawl a ni lo va, Mizoram khawchhak lampanga thingtlang khaw lian ve tak mai in zanga velah chuan kan inchhal ve a, chuta kan awm laia ka thil tawn chu a ni a. Tunah hi chuan Aizawlah eizawnna avangin ka awm tawh a ni. Kan sawi nghal mawp mawp mai ang a, ka pute te hi he kan chen mekna kan khuaah hian an cheng ve lo va, khaw hran daihah an awm a, an khua pawh hi kan khua ai hi chuan a te deuh va, an insawi dan chuan in zathum sawmnga vel chuan an inchhal ve a ni. Ka nu pawh hi ka pute te khua atanga ka pa nena intawng chho va, Nupa insiam chho ta han ni a, keini hi ka putete khaw lampangah pawh hian kan kal ve fo thin a. Hetih lai hian ka ke ka tina tlat mai a, a boralnaah chuan kal ve ka duh viau nangin ka ke chu mi karah han chetpui han chetpui chi a nih tak si lo vangin keimah chauh chuan kan inchuh ka lo nghak ta a ni. Eng emaw an tih ni khuaah pawh ka pute te ho hi kan inah hian an rawn chuang kai tam ve thin khawp mai a, Kohhran inkhawmpui leh eng eng emaw pawimawh velah tlema khaw lian deuhah na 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 chuan thil tih theih a lo tam deuh bawk a, an rawn kal ve fo thin a ni. Chutianga ka chhungte ho an kal tak vekah chuan thei leh thei lovin kei pawh eirawng te ka inbawl chawp a, hma deuh takah chuan zanriah te ka bar a. Ka ke nat avang chuan khawiah mah tei chhuak thei hek lo le. Zan tan tirah chuan thutthleng seiah chuan thut mut thei deuh tur hian thutthleng chu ka siam rem a. Ka mu deuh duai mai a, mutthilh chhuah avanga mu erawh ka ni lo va. Ruah tlak deuh avangin a vawt deuh var mai lehnghal. Chutiang ka thut reng lai chuan ka thiante an rawn leng khawm nak nak a, TV te kan en ho va, riak ve mai tura ka sawm laiin a tuk zingah chuan. An nu an nu leh pa ten hnathawh tur an lo tuk hlawm avangin tumah chu an riak thei si lo va, zan dar sawm a pelh chuan anmahni in lampang pan theuh chuan an haw leh ta a ni. Kei hi infiamna pawh hi ti thei ve deuh mai ka ni a, a bik takin volleyball leh football ah phei hi chuan kan khuaah hi chuan players tha pawlah hian mi hi an sawi ve thin a, a nawm pawh nuam thei viau mai. Tichuan hun an kal leh deuh va, kei pawh chuan TV en pah chuan thutthleng seiah chuan riah mai chu ka tum ta. Ka mutna te chu kan siam rem leh deuh va, ka zun a lo chhuah avangin ka vaw inthiar leh lawk a, ka kir leh a, TV erawh ka off chuang lo va, inkhel vel chu highlight eng eng maw a lo awm nual avangin kan enkual mai mai a, thutthleng seiah chuan ka muhil lek lek tawh a ni. Zan chu rei tial tial a, ruah chu tla tawh lo nangin thli chu a thaw deuh vuk vuk reng mai a, pawn vela hnim te pawh chu thli chhem vang chuan a ri deuh dual dual mai. Ka pawhawi chhuak thin a, eng eng emaw hnim zar la che leh deuh lawp lawp thin ka va hmuh chuan thli chu a na thaw khat tih hriat a, kan in hi in tha lutuk chu ni lo nangin thli hi a na ngai lo viau a ni a. Kan tlangvan leh pawna current hrui thlina chhem zawnga ri deuh vuk vuk te chu zan rei lampang tuah chuan a rap awm duh khawp mai. Hetih lai hian kum 21 vel ka ni ve ta awm e. Rei vak lo hnuah chuan ka mut chu chhuak deuh ta bawk nen TV chu ka off a, ka muhil ta niang chu. A hnu deuhah chuan eng emaw ni eng phe leh zuk zuk thin hian ka hmai chu a chhun deuh tlat avangin ka mu lai chu ka harh a, kan intung chhuak chu TV chu a lo la in off reng reng lo a nih chu. Tin, a channel te chu a lo inhmet kual chhen mai a, chumi phe vel chuan ka mit chu a ti vai ang a, keipawh ka harh ta ni turah ka inngai. Remote chu thutthleng sei hnuaiah chuan a lo tla daih mai bawk si a, a mak chu ka ti ngei mai. Ka zuk kun a, ka la chhuak a, TV chu remote kan hum hnuah chuan pangngai deuh mai hian a awm leh ang lawih bawk si a, a mak chu ka ti ngei mai le. Eng emaw zawhte emaw sazu velin an seng a, a inthlak a inthlak kual a ni ang a han tih dawn lahin a tin hnu hma emaw a ha hnu hma emaw reng reng chu hmuh tur chu awm chuang bawk si lo va, ka harh laia a lo inhmet kual chhen mai kha engtiang a awm thei nge ni ta ang le. Lo off theihnghilh ta ni ila. Lo la in on reng chu ni se, sport channel bak kei hi chuan ka en ngai meuh lo vangin sport channel ah khan lo awm mai se tha tur a nih teh reng nen khatianga a lo inhmet kual zut zut mai kha thil mak taka tling ve in ka hria ni. Remote ka lak chhuah hnuah pangngai takin a awm leh ta a, ka off leh mai a, keipawh chu muthilh tumin puan te chu kan sin tha ve leh a, ka thil tawn chu ka vei zui em em lo bawk. Zing lampang a ni ta awm e, choka lampangah chuan ri leh rak rak ka hriat thin avangin chiang lo ruai chuan ka harh phah a, Thawm velah chuan ka nu emaw tuemaw chuan eirawngbawl tumin bungbel vel chu an khawih rih ni mai turah ka ngai a, ka mangphan deuh ruai ka tih tawh kha. Ka nu leh ka chhungte ho chu an zin chhuak vek tih reng reng ka la hre lo a ni hetih lai hian kan ngaithla chiang a, a tei kual deuh chhen mai a, a ke pen ri te chu a ring deuh riau mai hian ka hria. Pheikhawk char sipai but ang chi hian chhuat dungah chuan pen deuh thlurh thlurh mai sela, chutiang chu ang ka ti ber mai. Ngun thluk zawk chuan kan ngaihtuah ka chhungte ho chu ka putea boralna avangin khual khuah an zin chhuak vek a ni si a, ka ti a. Chutah chuan ka inthing harh a, ka va tho chhuak a, kan innem kang a. Tukverh darthlalang atang chuan kawl lo eng deuh tawh chuan inchhung chu chiang lutuk lo hian a lo chhun eng tawh a, light on ngai hran pah loin a lo hmuh theih viau tawh. Choka lampanga tapchhak bulah chuan tu emaw a kal phei vuah hi ka hmu a, kan inbualna pindan lampangah chuan a lut phei ni tlat hian ka hria, keipawh chu ka tho chhuak a, ka kena hre chang lo lek chuan a tlanin ka tlan phei a, chawi dawhkan kan hunna bulah chuan ka kena chu ka hre chhuak a, ka lo rap thui deuh bawk nen tlemin a vun te chu a rawn vun belh tawk tawk mai ni hian ka hria. Ka ti ang chu, ka mutna bul lukham bulah chuan ka tung a, chu chu ka ban a, bai auh auh chung chuan bualin lampangah chuan ka va phei ta a ni. Bualin kawngkharah hian rangva plain sheet kan tih ang chi kha kan hmang a, ka rin ang nge nge chuan chhung lampangah chuan a lo inkalh tlat mai. Zana ka mut hlanin kan inah chuan lo lut ruan awm a nih chu ka ring ta ber a. Kan khawng ri vel a, tunge bualin chhungah khan awm cheu, ka hmu hman vek cheu ni aw, rawn chhuak rawh u ka ti a. A rangva chu ka vaw ri ṭak ṭak mai, tuma chu an rawn chhuak si lo va, chutih lai chuan kan varanda chu tuimawni hian a rawn rap ri a. Thangpui, tunge a, i hauh i hauh a, i chhungte huan zin vek a ni lawm ni? a rawn ti ri ah chuan kan kawmchar pa ni tih ka hria. Kawngkhar chu ka va hawn a, ka ke na bawk nen keimah ngawta chu misual chu man tum ai chuan kawmchar pa awm chuan kan man hneh deuh vang ka ti a. Tichuan kawngkhar ka hawn rual chuan kawmchar pa chu a lo lut a, bathroom chhungah chuan a chhungah a inkal hnan tlat thu ka sawi chuan mi pawh chu a phei ta thuai a, a hnungah chuan bai auh auh chung chuan ka zui ve zel bawk. Bualin kawngkhar kan va thlen chuan Pathangpuia chuan an sawi a, a lo la inkalh thlap mai. Tlema a bang kila sang lai deuh a zum laiah hian mihring leng vel chuan kua awm ngei a, a bak hi chu eng luhna tura tukverh te mihring ai sanga ka paina hawn bak chu engmah eng luhna tur dang hi awm lo va. Kan kawmchar pa chuan, Engtin nge kan ti ang? Nang i lawn thei bawk si lo va, kei lah ka lawn thei bawk si lo. Kawngkhar hi kan kar chhe mai dawn em ni? a ti a. Chutianga thawm kan neih kan neih pawh chuan a chhunga tawmah chuan thawm chu nei duh reng reng lo. Thehmeh ang mai hian a thehmeh ang mai hian a reh thiap mai a. Tichuan kan han sawi kan han sawi takah chuan a kalna socket ball chu kan pawt kau thei ta hlauh mai a, kan hawng ta a ni. Mahse, kan han hawn hnuah pawh chuan kan mak tihna chu a zual ta deuh deuh mai. Bualin chhuat velah chuan ke bera an han daina hnu ang mai hian pheikhawk thla chu a lo lang chiar dep dup mai a, mahse, mihring hnu hma reng reng erawh chu hmuh tur a awm hauh lo thung. Tukverh te eng lan eng luhna tur atana ka pa ina a hawn ka tih kha. Chung lai vel te chu kan han bih ngial pawhin engmah hnu hma thar lam kan hmu bawk si lo va, thil mak ve tak chu a niin ka hria a ni. Kawmchar pa pawh chuan a van mak ve tih bak chu engmah sawi tur a nei lem lo. Chhuat dung velah khan a pen ri ka hre ka hre ngun viau kha a ni si a. Mahse chhuat dung velah erawh chuan chutianga ke bera han rana hnu hma awm reng reng chu hmuh kan nei ve leh chuang miah lo a nih chu. Tun hnuah kan ngaihtuah hian hemi zan bak hi thil tawn hi ka neih chhunzawm ta lem lo va, ka pute thla khan min lo tlawh ve ni mai turah ka ngai ta ringawt mai a ni. Kan thawm hriat leh kan mi hmuh kha mihring a ni thei lo. He thil hi kum 26 May thla tawp lampanga ka thianpa Zorama te nufa zuia an lo a ka fe tuma kan thil tawn a ni a, keimah chauhina ka thil tawn a ni lo tihna a nih chu. Heti hun lai hi foreign tan tir chhoh a ni a, an lo ah hian thlam tha deuh mai an nei a, hemi ni hi kar tawp a ni a, chawhmeh an la tur chu ka zui ve ni. Kan lo ah pawh chuan fehna tur chu awm ve reng mah se Zorama nen hian kan inkawm ngaih a, Kei hi naupang te ka la nih avangin sava ve tih vel bak hi ka la ti meuh lo va, eng emaw chang chuan ka nu leh pa te hi chuan min hruai ve zauh zauh thin. Hemi ni hian ka nu leh pa te hi kan loah hian an feh ve reng a, mahse Zorema Zorama te lovah chuan kal ve ka dil avangin an phal ve mai bawk. Kan lo tak hi chu Zorama te lo ai hian a hla daih zawk a, Zorama te lo hi chu khua atang pawh hian darkar chanve ai rei deuh kal ṭawk a ni a, tichuan an lo chu kan zuk thleng a, an lo hmun hma vel chu a nuam phian mai a, ral atanga han thlir phei chuan buh chu a lo chawr ve tan tawh bawk nen a hring deuh nghalh mai a. Hmuh chu nuam em em mai. Thlina an chhem zawnga an phone deuh dial dial mai te chuan mit chu a ti tlai ngei mai le. Sairawkherh leh ipte ka ak a, kei pawh chu ka kal ve a. Lo chu kan thleng a, ka thlen atang chuan kei chu ka ril chu a tram nghal ruih mai leh nghal. Lo feh nuam ka ti em em chhan chu chhun chaw fak hun mawlh mai hi ni. Ka thianpa nu chuan an hna leh. Thlai lak thei ang ang te chu an vai kual vel a, chutih lai chuan chhunah chuan ni chu a nasa tha pangngai khawp mai a. Vau vela thing lu bul lo an vah laia bezamna atana an tih ho velah chuan laiking awr sen hi an rawn bawk far mai thin a, chung chu keini thian dun chuan kan lo ve a, perthlaka mual mual pawh kan nei tawh a. Ni chu a sa khat deuh bawk a, chumi ni chu an inpho chhuak tam khawp mai. Ka thianpa Zorama nu Pi Dini hi hetih lai hian kum upa la ni lo va, kum 30 a kai trawk awm e. Pasal hi kum 20 tlin hmain a nei a, Zorama hi a nunauah hian upat lamah pahnihna a ni a, u hmeichhia a la nei bawk a ni. Pi Dini chuan keini thian dun chu vak kual vak kual lo tur chuan min lo ti a, thlai thenkhat la lian lutuk lo ho chu kan lo pal chhi ang tih chu hlau a ni. Mahse, mi chu au reng nangin a thusawi chu kan zawm chuang lo va, vau kual velah chuan Laiking chu kan veh tlak tlak tho. Tichuan, kan hriat loh karin Pi Dini chuan thlamah chuan eirawng te a lo bawl a ni ang chu. Mi rawn koh ta, chhun chawfa ka hun tawh thu chu mi rawn hrilh a ni. Rang takin keini thian dun pawh kan tlan lut a, kan ip te te kan nghat sawk sawk a, kan kut te kan sil fai a. Tichuan, chhun chaw chu puarel euhin kan han fak a. Ka duhthusam ang zan chuan kei pawh chuan ka ei ve leh ta. Mai an baih leh thlai rah thlak chung vel mai mai chu ni mah se ramhnuaiah hi chuan a tui em em vek maiin ka hria a ni. Chawhnu lampangah chuan an thlai hmun chu tlem Pi Dini chuan thlaw leh duh thu a sawi a, keini pawh chuan chumi chhung chuan a hma kan tih ang tho Laiking chu lo ve leh kan tum a ni. An lo han luh a, a ding lampang side deuhah hian thlai hmun hi an nei a, a awm lohna lampangah chuan keini chuan buh hmun a sir velah chuan thing lawrah chuan laiking chu an la tam avangin kan ve leh ta a ni. Kan ve leh atang hian minute sawm tha vel chu a liam awm e. Kan thlang kawr ruamah chuan au deuh ruai ruai ri hi ka hre leh thin a. He lampang, kawr ruam awmna lampangah hi chuan tumah lo nei an awm lo va, Pi Dinin thlai hmun a thlawhna lampangah hi chuan lo hi tam tak a la awm phei a ni. Thawm chu i hre ve em tiin Zorama chu kan be rawn a, ani pawh chuan a hre ve ni ang, a ngaithla vung vung mai a, tui luang thawm chu a rin deuh hlek avangin Chiang lutuk chuan chu awri chu kan hre thei lo va, mahse kawr ruam erawh chuan awm chu an awm ngeiin ka hria, ramsa hram ri chu a ni lo chiang tih pawh ka hria a ni. Kan tih ngai chu kan tih chhunzawm zel a, tute emaw lui kal au thang khawk vel chu kan lo hre mai mai ni turah kan ngai a, an lo mawng lampang pan chuan kan chhuk thla ta zel a ni. Thui vak lo kan chhuk thla leh ang tihah chuan laiking awr sen lian deuh mai hi thing to lawtah chuan a lo bawk sen leh ta vung mai. Chu chu a chhak deuh atang chuan kan inperh siak a, vawi thum vel ve ve teuh deuh deuh a kan perh hnuah pawh chuan kan perh kan perh fuh thei chiah si lo va, ani pawh chuan kalsawn chu a tum chuang der lo. A fukna thing kan han per nghawr deuh pawh chuan a insiam tha sut sut a, a ngai ang bawk chuan a fuh leh thin a. Vawi nga vel zet kan per ang tihah chuan vahneih thlak deuh maiin a bekah tak mai chuan ka per ri ta thlawrh mai le. A thlangah chuan a tla thla a, a tal vat vat mai bawk. Phur lutukin keini thian dun chu a awmna lampangah chuan kan tlan thla ta nghal a, kei chu A awm hmasa zawk ka ni bawk a, ka tlan thla chak zawk a. Zorama chu a ding ta daihin ka hria. Rang lutukin ka laiking per thlak chu ka zuk rek bet a, dam chi zia zang a lo ni lo, a lu chu a lo per a lo per deuh vek a lo ni. Zorama lam chu ka han hawi a, Enteh Zoa a lian tha asin ka ti a, ka inti thei ngei mai. Mahse, Zorama chuan keimah lam chu a en hauh lo va. Kan thlang daih a, rum lampang chu a en reng ni mai hian ka hria. A enna lampang chu ka hawi thla ve nghal vat a, vangkung lian deuh maiah chuan laiking ni si lo sen deuh vut mai hi ka va hmu ve ta nih chu. Saw saw mi en a ka ti a, aw mihring a ang tiraw a ti a, keipawh chuan ngun zawk chuan kan en a, mihring ngei nih chuan ka hria a ni. Kan hmuh theih chinah khan a taksa lang lo lai kha a tlem khawp mai a, Kha vangkung kha a ṭona bul ṭhut ka hre chiah lo nangin thing sang tak a ni tih chu hai rual a ni lo va, chutah thing dang aia rawn ṭo sang lai thing dang hnah velina a hliah lohna laiah chuan a lawn ni mai hian ka hria, a taksa lang chin zawng zawng chu a sen vut mai a, a thu a, a ke chu a then hluau hluau mai bawk. Kan thian tun chuan kan thlir reng mai a. Pahnihin a inang chiah chiahin kan hmu nia, kan mit vai ni lo tih chu thil chiang tak chu a ni phawt mai. Tungei nih tiin kan han au va, engtin mah mi chhang lo va, A awmdan chu chhe te mah hian a ti danglam eih lo bawk. Lei lampang chu a bih ngur ngur a, a ke chu a kha tawk hian a then leh lauh lauh thin bawk a. A changin thli te a rawn thaw thin bawk nen a zar chu a kur leh duai duai thin a, mahse chu mi chu a inham tanna chu a nghet tha ngang a ni ang chu. Engtin mahin thli a rawn thawt nat pawh chuan a awmdan chu a ti danglam eih lo va, thli chhe mang ang chuan a thle kawi vel mai mai a ni. Kei chuan eng emaw puan vel thliin a len anga chu chu tang mai mai ni lo maw ka ti a, Sairawkherh chu ka phawrh chhuak a, chu thil lampang chu ka zuk perh ta. Teuh deuh deuh hian ka zuk perh thin a, kan awmna hi a inkah hlat lutuk lo va, mahse kha mi kha mihring pawh lo ni se a pumrua atang kha chuan puitling pangngai chu a ni lo tih chu a hriat khawp mai. Vawi thum vel teuh deuh deuh a ka per hnuah chuan kan awmna lampang chu a rawn hawi ta. Chiang fahran hian min rawn melh ni maiin ka hria. Kan lam a rawn hawi takah chuan a zam awm ve lek lek mai. Ka nen ngial thin a, puan chhia mai mai thlina thingzara a len dan chu a ni thei tlat lo. A chhan chu a pianzia velah chuan mihring chiah chiah a ni a, mahse mak ka tih ber mai chu a sen vek mai a chu a thuamhnaw nge ni ang a, a taksa chu a sen ve hrim hrim ni zawk ang tih chu ni. Minute khat dawn mai kan lama rawn hawi hnuah chuan muangchang mai hian kan hmuh theih lohna lai thing hnah dangina chu vang kung a hliah vekna lampang a zar hniam lampangah chuan a tawlh lut ta hrut hrut mai a, chutah chuan keini chu kan tlan thla kan tlan thla thuai a, eng emaw te nih takin kan ti a, a kung bul hrut lampangah chuan kan zuk tlan thla tihna a nih chu. Chhuk zawng hnira tlan thlak a ni a. Vah bak chin inchhung dung chen vel chu kan tlan thla a, chu vangkung pawh chu a kung bul thut chu kan zuk hmu ta ngei a, chung lam chu kan han hawi chho va, engmah reng reng kan hmu lo va, chhun lai a ni a, ni chu a la sa tha em em a, chuvangin thing hnuai mah ni se han hmu chian thei lo lai khatiang tiat chutah a rawng pawh lar tak leh nghal chu han hmuh lohna tur awm chu kan hmu hauh lo. Mahse, kha thil kha a tawlh lut a tawlh lut mai nia kan hriat kha kan hmuh loh karin chak deuhin a lo put bo hman nge ni dawn ni. Hmuh zui tur reng reng chu a awm ta lo a nih chu. Kan thian dun chuan thlam lampangah chuan kan chho ta ringawt a, laiking ve pawh chu kan tum chhunzawm ta lo a ni. Thlam kan han thleng a, Pi Dini pawh chuan a hlothlawh chu a lo zo ve deuh chiah bawk a, engzat nge in perh thlak a, in perh thlak belh hnim em min lo ti a, pahnih bak kan perh thlak belh loh thu kan sawi a, Zorama chuan a nu bulah chuan Lawmawngah chuan mihring pakhat sen vek mai kan hmuh thu chu a sawi siam siam a, kei pawh chuan a inthuam dan te, a lawna thingkung te chu thlam atang chuan ka kawk ve zut zut bawk. Ani chuan engkhaw kha min ngaihsak loh thung a, tichuan kan insiam a, keini pahnih chu a hnung kan lo dawl ange kan tih ve tlat avangin Pi Dini chu kan hmaah kan kal tir a, kan inchhawm haw chho ta a ni. Hemi tuma kan mi hmuh hi mihring pawh lo ni ta teh reng se, khatiang ang ram palai lengah mi lo nei na daih leh nghal, khatiang anga sang thingkungah khan Mi tih ṭhai tur ringawt chuan a lawn peih kan ring chiah si lo va, ramsa hi ka hmu hnem ve ta viau mai a, khatiang taka rawng sen ṭha, rawng sen ina a bual khah vek ang kha chu pakhat mah ka la hmu ngai lo bawk. Zawngah pawh hian an lo awm a nih pawhin tlem te bak an ni kher awm lo ve. Tin, Mizoram zawng ka hmuh ve tawh chinah hi chuan a hmul zawng zawng sen vek kher kher hi chu pakhat mah ka la hmu lo bawk a, hmuhawm a insawi pawh hi ka la hre lo bawk. Kha kan mi hmuh kha zawng chi khat nge ni anga ramhuai lampang ni zawk ang le. Ka pu ten an sawi fo thin, kum sangkhat zakua 75 kuma an thil tawn hi kan ta lan belh ve leh teh ang. Hetih lai hian ka pa pawh a la piang lo va, ka pu pawh hian nupui chu a nei tawh nangin ka pa te an nu ber a nupui pahnihna a ni a, ka pi hi hei hi nupui atana a la nei lo hrim hrim a ni. A tawngkam ang hian kan dah chhunzawm mai teh ang. Vawikhat chu silai nen hmawng rah tlan sazaw chu chan ve ka tum a, zan tan tirah chuan ramhnuai lampang pan chuan ka chhuak ta. He hmawng hi tlang chhip a awm a ni a, a hmun hma vel pawh hi. han kal hreawm pakhat mah a awm lo va, chung velah chuan ke kawng hi a kal rek ruak mai a, naupang sal ve te pawh hian an chang fo thin a, mahse Zawbuang tih vel ang ho hi chu tlai thim dawn tan tirah bak hian an chhuah ngai meuh lo vangin hemi ni ah pawh hian ka kal meuh hi chuan tumah sava ve pawh an awm tawh lo va, naupang ho chuan an chang nasa bawk a. A chahna tur khan tha chu a hriat khawp mai i, thing an lawnna te chu a hnum deuh hlerh hlurh mai a ni. Tichuan, khua chu a unau hmel hai chhulh ta maw tihah chuan ka chahna chuan ka thu khar tawh mai a. Hmawng zar leh hlai pakhat kung zar chu a invuak zawm deuh thaw a, chulai chu kai nan hian an hmang fo thin a ni tih hriat deuh mai hian a hnum phei deuh hlurh mai bawk. Chu laiah chuan a lo chhuah hun chu ka lo nghak ta ran mai a ni. Darkar chanve tha vel ka chang tuang tihah chuan ka thlang deuha thingzar chu a ri leh chiam thin a. Zabuang chu a rawn chhuak chho tawh dawn anga a rawn kal hmanhmawh deuh hlek a ni ang e ka ti mai a. Ngaihṭha tak chuan kei pawh ka channa chuan ka lo la thu khar mai. Minute nga vel a nih leh meuh chuan ka thlang deuh lawkah chuan thawm chu a lo nei tawh a, mahse thing zar vel te a tam avang chuan torch light chu ka la hmet eng duh lo law law a, hlai zar leh hmawng a invuak zawmna ka tih khalai velah khan a lo chhuah phei tho tho ka rin avangin dawhthei zawk chuan ka lo nghak a ni. Rei vak lo kan nghah leh hnuah chuan hlai zar hmawng nena a invuak zawmna ka tih lai phei chu a ri ta rek rek mai. A hma zawng ai chuan a thawm chu a fimkhur pui tawh hle mai a, a ri pawh chu kan inhnaih viau tawh nangin a hriat mang tawh lo a ni. Hmawng zar tlema lawr phei thui deuh mi ho a rah chu a ei ni mai turah ka ngai a, ka torch light leh ka silai chu ka hmeh bel a. Torch light chuan a awmna lampang, thawm ka hriatna lampang chu ka tin kawh vah mai bawk. A lo awm anih chuan kap nghal turin ka silai pawh chu ka kau sa nghal bawk a. Uluk zawk chuan kan tin vang vang a, thawk leh khatah torch light chu kan hmet eng thut mai a. Hmuh chu ka va nei ngei mai. Engmah chuan hliahtu awm lo bawk a, mahse a pianzia chu ka nen chiang a, mihring ni tlatin ka hria nih chu. Mihring sa zawhte chu zawhte chal tiat vel an ni mai a, chutiang tiat vel chiah chiah chu mihring awm se, engmah ha lo se, chutiang chu ka va hmu ta ni berin ka hria ni. Kei pawh chu ka check tlak tlak mai a, sa zawh hmuh tumina chutiang pian zia ka va chhun fuh ta mai chu mak ka ti ngei mai le, ka lam chu rawn hawi a. Hmul pakhat mah nei lo va, a sen deuh far mai bawk. Ka tehkhin dan berah chuan sazu naute an mit pawh la keu lo, an vun la sen deuh ṭiak mai hi a ang ka ti ber mai a. Torch light a ka chhun reng avangin ka lama rawn hawi chuan a meng de kar mai lehnghal. Mak ka ti bawk si chuan kahna chang pawh ka hre lo va, ka tin reng nangin silai chu hmeh per tumna reng reng ka nei lo. Zawi muangin a phei zel a. Ka en ngial pawh chuan amah chuan sazaw awm ang reng reng ka hmu lo va, mei a neih pawh ka hre lo. Hnehsaw em em mai hian bawk vakin thingzarah chuan a kal phei zat zat mai nih chu. Mihring ngei niin ka hre bawk si. Mahse, mihring tan chutiang thingzarah zan thim hnuaiah lehnghal khatiang taka hnehsawh khan engtin nge lo kal theih tih mawlh mai chuan ka rilru chu min lu a ni. A phei zela ka hmuh theih loh lampang, a zar awn duai lampangah chuan a lawn phei ta a. Ka hmuh theih loh chin a thlen phei chuan a thawm chu a lian ta viau mai. A rum deuh hum hum thin ni mai te chuan ka hria. Kei chuan ka hlau ta hle mai a, ka tirilah chuan hlauhna tun hma lama ka la nei ngai reng reng lo chuan mi chu a tham a, ka khur deuh dar dar mai bawk. Ka silai chu a mu chu ka phawrh chhuak a, a zen chauh chu chu ramsa ka ti dawn nge mihring ka ti zawk dawn, hmawng zara a lawn pheina lampangah chuan ka hmet puak ta thuai mai a, keimah min tuam tlat tu tawt deuh up upna pawh chu mi chu a kiansan deuh ta niin ka hria, eng thawm mah mahse ka hriat chhunzawm tawh lo va, a hma lawk silai ka hmeh puah hma kha chuan a rum deuh dur dur thin a, ui saruh khel chhuhsak kan han tum a. Mi an lo ngur chhur chhur ang hi ang ka ti ber mai. Min ngaithei min ngaithei vak lo te pawh a ni mahna le. Rang takin ka chahna thingkung atang chuan leiah chuan ka zuang thla ta nghal a. A rang a rang lutukin khawchhung lampangah chuan midang ka hmuh hma zawng chuan a chak thei ang berin ka tlan thla ta hlawk hlawk mai a ni. Khami tuma ka thil hmuh kha mi tena an hmuh a, an hlauh em em ang a, mi chhiat thei thil a ni lem lo pawh a ni mai thei. Amaherawh chu khatiang taka ramsa danglam kha tun hmain miten an hmuh an sawi awm pawh ka la hre ngai miah lo a ni. Ramsa nge ni ang, ram mi kan tih ang hi ni zawk ang le. Kawnpui khua mitthi kha bai Alfred Lalbiak dik a ren thlei. Kum sanghnih pakua kha ni tain ka hria. Rawl thar chhuak ur ka la ni a, fur lai ni avangin ka thiante pahnih nena kan zan leng chu ruain min dang hlauh mai a. Rei fe kan nghah hnuah chuan kan lam panin Maruti var a lo tlan a, kan bula lo din pah chuan hetiang hian min hrilh a. Johnson-a te nau, Matlue lenkhang zar te an lenkhang zar an enna lamah tuiah a tla hlum tiin a rawn zual ko va. Ka pa hi UMA President a nih avangin kan hrilh hriat hnuah chuan zual ko a rawn kal, nun thiam a kar chuan Matlui lam pan chuan kan tlan thla ta nghal a ni. Ka thiante nen hian a thleng hmasa ber kan ni nghe nghe a, a tlakna hmun vel te chu kan enkual thuak thuak a, midang ho thlen hma thil lo tih ve bawrh bawrh chi a nih loh bakah tih vak tur a awm lo bawk a, a chhan chu tui a lut thiam tumah kan awm lo a ni. Mi nawlpui an lo thlen hnuah chuan zan dar khat vel atangin ruang zawn hna chu kan bei tan ta. Zan khua kan zawn pawhin kan hmu mai lo va, lui mawng lamah a then an kal bawk a. Zan khua mai chuan ruang chu kan hmuh lo vangin a tukah chuan khaw thenawm lam te pawh an rawn lang ve a, hmun hrang hrangah ruang zawn hna chu kan thawk chuah chuah mai bawk. Tui lut thiam lo ve ti lo chuan thianten min phut tlat avangin ka lut ve ta a, chutianga ruang zawnga tui ka li luh bar bar lai chuan kan thian pakhat hian ka rap nal puat mai a rawn ti a, a meng phar nasa mai bawk. A rang thei ang berin vaukamah chuan ka vak chhuak a, midang chuan an han zawng fe a, an hmu ta chuang lo va. Zankhua maia chhin khat pawh chhing lo va han awm takah chuan mut pawh chhuakin ka chau ve ta deuh. Hruaitute pawn min hrethiamin zan lama zawng ho chu mu hahdam tura min ti angin kan muhil ta hlawm a. Tlai lam dar thum vel bawrah ruang chu hmu ni ta chauh a ni. Tichuan, kan khua New Dawn, Lunglei District atang chuan Kawnpuiah ruang dah turin 407 in kan kal ta. Mithi hi a hming pawh ka hre chiang tawh lo va, Kawnpui khua Lunglei lama a rawn tal ta a ni. A vawtin ruah chu a tla cherh cherh mai bawk nen a hrehawm duh khawp mai. A tawi zawngin sawi ta mai ila, zan dar sarih velah kawnpui chu kan thleng a, kan tih ve thei ang ang kan tih hnuah chuan taksa chau nen thian dangte chuan zu lei ang u tiin zu an zawrhna lam panin kan kal ta. Kan inzawh chuan mithin lamah kal chho leiin eirawng bawl te chu kan chetpui ve a, ka thianpa nen chuan kan zin kual kha si a, ni hnih vel chu i chang ve ang aw, a remchang alawm kan ti a. Thian dangte an haw pawh chuan kan la cham chhunzawm ta a ni. Hetah hian a lo awm, thil mak tak mai ka tawn takna chu. Khawharin a riak ve dangte nen chuan kan ti ti laih laih mai a, zan a rei deuh tawh vangin thenkhat phei chu an muhil tawh nghe nghe a. La muhil lo chu pali vel chauh kan ni. Mahse, kan inbe tawh lem lo va, kan mutna bang chhak lam chu hmawla thai vak vak ang mai hian a ri hrawih hrawih mai. Keini keini ho chu kan phu chiang kher mai a, a kha tawkin thaw chham lutuk thawk han lak tum ang mai hian a ri leh deuh hrawih hrawih zel a, ka va han hlau tak em. A tam zawk chu kan muhil tawh lo va, Tirila chuan min man a, a dawi chi ka lo ni ve nen tumah va fiah ngam kan awm lo va, kan zinga upa ve deuh ber chuan ka va fiah nge a ti a. A va chhuah chuan engmah a hmuh loh thu a rawn sawi a, chutih lai chuan kan chhak tlang lamah chuan sihal chu an rawn u chuah chuah mai bawk a, a rap awm duh ngei mai. Kei chuan, I mu tawh ang u, a tlai tawh em mai, engmah nih loh kha, tia han tawng hnem pah chuan ka mut phah chu ka siam tha sawk sawk a, tichuan kan mu leh ta hlawm a. Mutthil dawn suar suarah chuan inhnuai inhnuai lam kan mutna zawnah chuan patlingna tura rum nghut nghut thawm chu kan hre leh ta. Ka zuang tho zawk mai a, ka hlau khawp mai. Ka hmul thi te chu a ding sung sung mai a, thiante chu an lo thu thap tawh zawk a. Ka lungphu pawh chu a rang ngei mai le. Chhuat awng atangin bih ka tum a, a hmuh thei mai si lo. Chutih lai chuan a sir kila ka thianpa ngawi renga thu chu a rak ta chiam chiam mai a. Kan lamah chuan a rawn bawk vak phei a, a khaw nasa ngei mai le. A meng aa ruai mai bawk a, biak pawhin min chhang miah lo. Thiana chu a pangngai thei ta zan lo a, hreawm chu ka ti ngei mai. Engah nge kan lo kal ve kher kher le aw tiin kan lo kal ve te chu ka inchhir rilru tawh ngei mai le. Chumi zanah chuan thawm dang chu awm tawh lo va, mut pawh kan tuam ang meuh lo a ni. A tukah chuan kan hna tlang ve a, ka thiana lah chu a thil hmuh ka zawh pawh a, Min chhan duh reng reng lo mai chuan ka ngaih chu a ti tha lo leh zual ngei mai. Naktuk zingah kan haw ang tih chu ka thu ro lum a ni bur tawh mai a, thlan nghah ni em a han haw kha a zahthlakin ka hre ve tlat mai a, chuvang chauha hemi zan pawh hi riak leh tur kan ni. A huphurh awm sa leh ngei mai le. Zan tawp ber chu. Zaikhawm te an ṭin hnu rei vak loah chuan mut kan tum leh ṭan ta. A hma zanah chuan riak chu kan tlem tawh a, mi sawmawr kan riak ta. Kan ti kan ti ti laih laih pawh chu mut chhuak chuan min zem deuh ṭan tawh avangin kan tlu ta phak phak mai a. Kan muhil ṭep tawh tihah chuan in hnuaiah chuan thawm a awm a, a rik rin vak lo vangin kan han ngaithla chiang deuh va. Ka nu, min pui rawh, tih ri niin ka hria, a chang leh a thaw hrawih hrawih mai. Chutih lai tak chuan ar chhiara an ar ho chu an iak an iak a, a chang leh an ri leh phurh phurh thin bawk. Thlang lam lui kawr ruamah chuan fiah lo ruai mahse hriat tham si hian ka nu min pui teh tih ri hi a rawn ri chhuak leh thin a, sihal u ruah ruah chuan a zawm nghal zat bawk avangin Chung lai boruak chu a va han hrehawm chiang kuang tak em? Ka hlau bawk si, ka thinrim rilru bawk si chu ka inseh ru a. Mombati chhiin Arin lam chu fiah ngei tumin kawngka chu ka nam hawng a. Arin ka thleng tep tihah chuan thli vawt tak chu a rawn tho vuk vuk a. Ka mombati ken lai chu a mit ta hmak mai. Ai mithlawn chu nep teh a ni. A thim dan kha Ka sawifiah thiam dan ber chuan a thim lutuk a, a eng letling zawkin ka hria a ni. Tichuan, Arin chu ka thleng tawh em pawh ka hre lo. Midang han au buai lah, intipa tawkin ka chhuak ve a tawh a, tlawmah chuan ka la leh tawh tlat mai si. Lei dap phei dun dun chung chuan ka bawk vak phei a, kan ding chiah chu eng emawni hi ka khawih huh ta tlat mai le. A vawt thler mai leh nghal a, hlau chung chung chuan ṭim uai uai chungin kan dap chu. Ka kut chu a lum puat mai i, ka hlau lutuk chu a ai ring awm tawh lek lo tur chuan kan au tial ṭe nasa lutuk a, chutih lai vel chuan ka bula thil awm pawh chu fiah lo tawkin a au ṭe ve ruai ruai mai i, ka hlau luatah ka thla ngam tawh si lo, a nghet a nghet thei ang berin ka pawm bet ta tlat mai a, ka hnung lam atang chuan torch light eng ṭha tawkin min rawn chhun vu mai a. Thiante chu an rawn thleng nghal bawk a, eng nge ni tiin an rawn tlan phei a, ka rai, torch light enga kan en nak chuan kan riahna thenawma pitar zan zung tur chu ka lo va man fuh lo ni. A van zia lovin a va han zahthlak tak em. Kan ramhuai pitar lah chu ka lo pawm nghet leh lutuk a, a lo thi lek lek mai leh nghal. Ka thla ka tlan phei ta nghal a, chumi zanah chuan ka muhil lo va, A tuk zing hma vek vawkah tumah hrilh lovin ka thianpa nen chuan Aizawl lam atangin kan haw ta daih a ni.